Israelin Iranian Defense Minister le mipuite mo dangte an dahthat a Iranian mipuite an lawm khop mai an lawm avangin an lam huda heti hian Tel Aviv khopui mai va pachantir lo soi ri to thin tu Iranian Defense Minister Amir Nasir zade chuan adu apui tlin theidon talo Israel sipaiten an dahthat dai mai Khamenei right hand man General Ali Sam Khani po innunna achanta a IRGC Commander General Mohammed Pakpur po aliamta January tha Iranian mipui protest a khan mi zatam tak nunna latura thupetu khane bawk Iranian Judiciary Minister Houtupa Ghulam Hossein Mohseni po dahthat ani a ani hi January protester zatam tak death sentence petu ani senior Israel official pakhat chuan an strike thokhatna a khan Khamenei chu an tarkat ani thu anem ngeta tuna ero chuan fam khuwa aloi veta tuna video kan hmu hi Iranian mipuite an lawm em a ni hei an ram hruaitu te hi lelama chuan an nun rong em ani kan hriat thawangin mi nunna suat nuam ti tila kan soi sual om love aram mipuiten hetianga an thi an lawm po hi kadem haulo keini po nila kan lawm ve thawang an mani ram hruaitu te nun rona wangin mipuin an tuara Donald Trump hena po lawm thu an hril hial ani kha he indona hian eng tianga renge huna du don hriat ani lawa eng poni se chanchin kan ngai chang zel don nia ka channel te min lo subscribe saka min lo like sak tho turin ka som bok cheu ani